Ole Android mobile helpline te kalau kirvele ta hun ri tak ka YouTube channel ka chol san huwa members te request na le ngen na wangin tuna hian Play Store pending thin Play Store a thil download pending tlata engma download theilo kha asim da kan sei don ni chu ole matam takin hasanan ya siam dan te mi lo ta gulu ma te thu ten kan po sa ma se mi tam zo kin kan se thiam thin lawa chuwang chun tunai hian YouTube kan da don ni ya members ten lo en fe ulo ka tu tin members te lo kan group om kher lo te pon lok nei lo te ve nge kan ringa in lo enanga tin kan channel te le kan thil upload te du tu sam lo na lai te om ni chuan min lo advice min lo pe ula ting chuan in develop dan kan ngei tuanga ting chuan in kan tivesel tur ka nga tin harsat na nei thil post du request du kan mani chuan in comment lama au request ula kan man dan te ring kan post don ani tin like le subscribe kha thain tin ni chuan min lo ti sak ve ngei don ya tuna siam dan settings sai lu tanga i Play Store lo painting ani chuan settings sai lu tang chuan settings sai nan lo wangin ke chu additional settings a lut lenga tin application management hei application manager a andia thena chuan apps te pona mang Play Store in zonga Play Store in lu tang chuan khote ka lu che khuan clear data le clear ke chawma phone ring ka ta chuan tilai chung dewa hian storage ti a omanga chuta chuan in lu tanga clear data in hmuang hei kan clear data don ni chuan kan back anga clear data zo ola kan lu tanga download manager kan zong leng hei kan clear data le apokang download manager le Play Store hi clear data to ani chu chuan luta Play Store hi download kan tum chinanga tina pending ani pending charchara chumi chu settings sa kan lu tanga tia pending wa kan lu thalam Play Store he a pending ka ni install ti click mai la pending ka ta chuan china ka sei ta kan settings sa lu tanga additional a chuan Play Store a clear data ola download manager clear data kan try leng an download pending in ti khatuna chuna kalta tiang khan download pending buina nei kan ni chuan tuna ka solve tanang che kan solve do ni tu tu tan kan khani se members te imi se thiam na lai imi khoi na kan na group ke encol
thalo ti ka ria song song zonga chu min ngai thiam turin ka ngel chawa ram chang om chun nakina post po kan siam la tur angai taila imbe sa yang le indu anga ka puilo na chawa ero imi ngai dam na ka tile